Channel ah kan lo lawm leh vek cheu a, Sangbui channel a thawnthu kan rawn tih chhuah thin te min ngaihhlut sak thin avangin inchungah kan lawm tak zet a, khawngaih a like te comment te share te tun aia nasa zawka min tihsak leh tur che uin kan ngen a, a theih hram chuan kan channel te hi min lo subscribe sak leh hram turin inkhawngaihna kan rawn dil tak meuh a ni. Ziaktu Thikio Di Lalthianghlimi Isabella Eric-a pawm chunga a chhuak tur chu a banah ka pawt let thuai a, Eric-a a pawmna a thlah tep vang chuan ka au kan au rual thut a. Tunah ni lo Eric tiin ka la tum a, ka ngaihdan a ni der lo. Eric-a chu a pawmna atang chhuhsakin damdawi in atang chuan ka chhuak a, Lut rawh, car kawngkhar inhawng chu ka melh ran a. Eric-a erawh tui takin a la mu thung a, damdawi ei vang te pawh a ni mahna. Ka office lam pan tura tiin office lam kan pan a, Eric-a a mutthilh vang chuan Isabella chu a ngawi reng a, keipawn tih harh ka hlauh vangin Eric-a chu pawmin ka ngawi reng. Office chhungah chuan Eric-a chu mutin Isabella chu a ban rek avuanin pawnah ka kai a, a hnuhin ka hnuk a ni mah zawk. Ka hnathawk ho in min en thup vangin meeting room lam chu ka pan pui a, min thlah rawh a na nia ka vunna chu a rawn pawt phet a, meeting room kawngkhar chu khar pawpin Isabella chu ka theh thuai a, sawi rawh khawnge i hur vah? Ni lo, Eric-a pa hi tunge? Ka thinrim vang chuan ka aw te chu a chher vek a, zawhna tam tak ka nei, mahse tunah erawh he naupang hi tunge a ni tih ka hriat chian phawt a ngai. Sawi rawh, Eric-a pa hi tunge? Min chhan loh vang chuan ka ti nawn leh a, pa a nei lo. Dawheh nu, pa nei lovin nau a neih theih loh. Ka awka vin tak vang chuan a taksa chu a khur der der a, Eric-a hi ka fa tiraw? Min chhang rawh. Bang chu ka hnek pawp a, a lo ip chawi a. Heng kum chhung hi min lo bum char char a maw? Ka fa hi ka lakah i thuk ru maw? Ka tihpalh aw khur der derin a rawn ti a. Ka hmel pawh en lovin chhuat lam enin a kun tlat a, a taksa te chu a khur der der a. Hetiang thil hi a thleng ang tih ka hre bik lo a ni, a rawn tih chuan a hmuiah chuan ka mit a fuh a. Insum thei lovin a hmuiah chuan ka fawp ta bawrh bawrh a. Min namsawn a tumna lamah a taksa che te chuan min ti phur zual emaw tih tur a ni. A kut chu a lu chungah man khawmin ka fawp buan buan a, ka kut lehlamin a ke pakhat chu ka khai kang a, a pawn fen fen chu hlim chho pawkin ka chul kual a, a hnute kawh lahin ka taksa a rawn deh te chuan ka sa pup pap thei. A kawr chu chung lamah ka hlim chho pawk a, a bra chhanah A hnute chu ka ṭham tawn tawn a, a bra pawh hnawksak ka tih vangin ka hlim chho leh a. A hnute var nalh tak mai chu ṭham tawn tawnin ka fawp kual a, a taksa chu a lo er tawn tawn a. A kap karah chuan thu hniamin a dul te chu ka hmuiin ka nul kual a, a kekawr te chhanah chuan ka hmui ka nul kual a. A mit chhing diar diar te ka hmuh chuan min mamawh ve tih Ka hre thei. Ka taksa in a mamawh zia hi chu a rim ka hriat ringawt pawh hian insum harsa ka ti. A mawngah chawiin meeting na dawhkanah chuan ka nghat a. A thawmhnaw hak ho chu ka phelh sak mawlh mawlh a. A ke chuan ka mipatna chu a rawn tlawh ner ner a, ka rum pup pup thei. Ka kekawr chu phelhin Isabella hmaah chuan kekawr te nen ka ding tauh a. Isabella hmel ka en chuan a lo meng diar diar a, a kut chu la in ka mipatna ah chuan ka dah a, tichuan a kut chu zawi muang a rawn ti che in ka rum hak. A bawp chu kuai kau in a taksa chu ka si chet a, a hnute chuan ka taksa a nul thuak thuak a, dawhkan ah chuan nam mu thuai in a hmeichhiatna ah chuan kut ka nghat a, a lo ip chawi a, ka kut ka tih chet rual chuan a kawng a lo ti che ve zel a, chu chuan phurna insum zawh lohna min pe. Ka mipatna ka luh tir chuan a che that a, nghet takin min rawn kuah a. Dim deuha luh tir lehin tichuan tuma ngaihtuah lovin Isabella taksa chu ka chen a. A la tawk lo, thawh a tum chuan ka pawt mu leh vat a. A hnute chu keih tawn tawnin a dul chu ka ṭham tawn tawn bawk a. Ka sam te chu thlan fimin a ti huh vek tawh, a mawng chu beng pawp pawpin ka mipatna chu ka luh tir leh a. Hnung lam atang chuan a hnute ka ṭham tawn tawn bawk. Chawi kang deuhin Isabella taksa ah chuan duh tawkin ka chen leh a. Meeting room chu a thim deuh vangin Isabella hmel chu chiang lo ruaiin ka hmu a. Thawmhnaw ho chu chhar khawmin a ha tha mawlh mawlh a. Keipawh a thawmhnaw ho chu ha tha Keipawh ka thawmhnaw ho chu ha tha in ka sam vel chu ka chul fel mawlh mawlh a. Meeting room atanga ka chhuah chuan ka hnungah Isabella chuan min lo zui dat dat a. Office ka luh chuan Eric-a chuan mu tho hmel takin min lo en haw. Nu, a nu a hmuh chuan a nu lam chu a pan vat a. Kan haw tawh dawn nia Isabella chuan tiin Eric-a chu pheikhawk a bun that tir mawlh mawlh bawk a. An nufa chi tla chu ngawi rengin ka lo thlir a, Eric-a hmel chu ka en leh a. Ka fapa a ni tih hi hai theih a ni lo. Tu pawn ka fapa a ni tih an hre thei ang chu mawle. Breakfast ei ula ka thlah ang che u ka tih chuan Isabella chuan rum deuhin min rawn melh a. A fapa hmaa inhauh vel a duh loh vang te pawh aniang, luhlul chhuah lovin ka sawi ang ang chuan a awm a. Zing chaw ei tura kan chhuah chuan Eric-a chu ka pawm nawlh a, a bag vel chu a nuin a rawn keng thung. Ka hnathawk ho chuan min en thup a, elevator kan nghah chhung te chuan hnathawk ho zawng zawng chuan a rukin min en tih ka hre reng. Mahse engah mah ka ngai lo. Isabella erawh a zak a ni tih hriat takin a simin A samin a inhliah hram hram a, a hawi chhuak meuh lo bawk, a kun ngul a. In inawmna khawi lai nge, ka thusawi a hre lo nge min chhang duh lo zawk pawh ka hre lo. In awmna driver hrilh rawh, keimahni pawn kan haw thei asin ti nuah nuahin a phone chu driver hmuhin map chu a entir a. Eric-a'n a nu a ban vang chuan a nu mal chungah chuan ka thut tir a. Eric-a a nu awma a bei hle hle chu ka en zeuh zeuh a, a nu a te reuh si. Nuih te pawh an ti za alawm. Isabella erawh car tukverh lam a hawi tlat thung. Driver in car a tih din takah chuan kan thleng tawh ni mai turah ka ngai a, car atang chuan ka chhuk a. Isabella rawn chhuak tur chu a kut atang Eric-a la in ka lo pawm vat a. A bag dap rak rakin chahbi a rawn phawrh chuan kawngkhar rangva siam ni awm tak chu a hawng a. Isabella lut chu ka zui lut ve a, an chenna ka en chuan ka phu zawk thei. Hetiang mihring chenna tlak a ni hleinem ka ti bul bul a. Tukverh pakhat mah a awm loh vangin a uapin a lum em em bawk a. An eirawngbawlna leh an mutna chu a inzawm titih a. Eirawngbawlna tur bungbel lah chu pathum teh tlawng a lo inhung a, ka pawmna atang Isabella in Eric-a a rawn lak chuan inchhung enkualin ka pen thuak thuak a. Hetianga chen hi a him lo, a bang te hi rangva vek alawm, a bang rangva pan ber chi chu Mipa tha chak pangngai phei chuan an kuai kau thei ang. Kal tawh rawh. Engvangin maw ka lo ti haw a, chutia min chhuah tir vat a tum chuan ka duh aw zawng lo. Hmun dangah awm ang che u ka fapa chen nan ka duh lo. Hmun dang chenna tur kan nei lo, nakinah pawisa te ka khawl ang a, hmun tha zawkah kan cheng ve mai ang. Eric-a thawmhnaw thlak mawlh mawlh pah chuan a rawn ti a. Nangmah ka ngaihtuah vang che a ni lo. Ka fapa chenna atan ka duh lo, ka ti hmak a. Driver chu ko lutin inzawng turin ka ti a. Driver a chhuah hnu chuan Isabella chuan min kaiin kawngkhar kawngkhar kharin pawnah chuan min dinchilh a. Eric, i fapa a ni lo, ka fapa a ni. Kan nunah hian thu i nei lo. Eric-a awm laia sawi ka duh lo, haw tawh rawh, vawiin a thil thleng hi theihnghilh rawh. Ka fapa a ni lo maw? Nih DNA ka test ang aw. A kal tur a ban rek a a ban rek a pawt letin ka ti chang ve rap a, a mitmengah chuan hlauhthawnna ka hmu thei. Khawngaihin Eric, ka chau hahdam ka duh. Ka chau ve tho alawm, ka fapa hetianga chen tir chung hian hahdam takin ka awm thei lo ka tih chuan ka biangah a rawn beng ri sawk a. A te nang a, a ben a na reuh khawp mai. Eric-a hi ka fapa a ni, i fapa a ni lo hre reng ang che tih leh inchhungah lutin kawngkhar khar a rual a. Inchhunga luh a inhnial buai vel chu Eric-a awm ve vangin inchhunga lut lo turin ka insum hram hram a. Car-ah chuan lutin office lam ka pan ta zawk a. Ka thinrimna chuan ka ngaihtuahna zawng zawng a ti bing a. Isabella, ka fapa nen hian kum li min then hrang tawh a. Tunah chuan ka fapa hi ka hnenah a awm tawh ang ti rilruin ka incheh ru a. Office kan thlen chuan office-ah ka lut tlang nghal a. A pa, Charlie an min hmuh chuan min lo kuah vat a. A lam a lam che a, ka rawn hruai mai. Nizan i lo haw si lo va, a tap reng a tih ngaihna ka hre lo. Eli chuan a lo ti hmuar hmuar a. Ka chungah a lungawi loh tih a hmel ka hmuhin ka hre thei. A pa, ka ngai che. Fel deuha awm tur mipa naupang i nih tawh loh kha. Fel deuha awm tur. Sorry. Fel deuha awm tur mipa naupang i nih tawh loh kha. Charlie-a chu pawmin ka hrilh mial mial a. Charlie-a hmel ka en chuan mak tak maiin ka fapa a ni lo ang. Ka fapa a ni lo ang a ngaihna ka nei tlat a. Midang fa ni mai hian ka hria a. Eric-a ka pawm a, ka awm dan leh Charlie-a ka pawm a, ka awm dan chu a danglam tih ka hre thei. Mahse a chhan erawh ka hre thei lo. Meeting pawimawh kan neih vangin Ellie leh Charlie chu inah an haw a. Meeting room ka luh chuan Isabella ka rilruah a rawn lang leh a. Meeting laia ka hnathawk ho chu sawi reng ka hre thei lo. Eric-a mitmeng te, a nu mitmeng te engkim hian thawk leh khatah ka nun an rawn tibuai. Mak tak maiin Isabella ka huatna lian viau mahse ka mamawhna pawh a lian viau si. Isabella chungah hian eng rilru chiah nge ka put ni ang le? Ka hmangaih nge a taksa chauh ka mamawh ni ang? Chhunzawm leh tur.